nge mahni inah kik vak vak ngai mawl haw haw lutuk mai. Mami, zan chu dan dang tlat. Kan in mah ni se ki ka ngai lo lut rawh Duati. Tunge a, enge awmzia? Ka rawn thuai haw ve tawp mai. Kan khawsak te pawh zia awm chho ve turah ka ngai a. A awm tho tur awm a mi. Thu lo tah khan a rawn mak ve le. Khawi mi nge i rawn sawi a, a hmai lah chu khuh ang pawt a, hmuak a, a hmai khuh lo pawt tha teh. Oi ka rei, ka rei, a va a va tar zek zawk ve. I hre lo mi hei hi, hmai la ka pute nupui hlui ka pi chhung beng awng hi ni ka hria em, mahni pi leh pi loh pawh hre lo, i zu ruih vang a ni ka hria em. Min va han ti zak ve. Hetiang ang te engtin nge i rawn hruai theih? Mahni pi leh pi lo, i putea nupui hlui pawh i hreng nang e, Mawla. Engvangin nge maw Zoliana i rawn zui haw ve ngawt le? Ka motor a chhuak lo.